Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu Samuel le khabu pakhat na bung som pakhat atanga bung som panga zovin Samuel le khabu pakhat na bung som pakhat na solan amon mi te anne chuti chuan amon mi nahasa chu alo thoka Jabez Gilead be tumin ahan epa tin Jabez mi zong chuan nahasa ne na chuan kan ne na thu thlungla ti chuan irong kan bolange antia tin amon mi nahasa chuan an ne na hetiang hian ani in ne na thu ka thlunang ni in mit dinglam zong kher chua vektur anianga chu Israel mi zong tan ming chiat na aniang atia tin Jabez khua upa te chuan anena Israel ramzong zonga mi kan hantir ri theinan nisari min ngai chang ri ro chuta mi chandam tu tur tuma anom lo chuan I hnena kan lo chuak mayange antia chudi chuan an mitir te chuan sola omna khua gibea chu an lo thlenga mipui te beng hriata chuan chung thu chu an soya tin mipui te chuan an o an chua an trapa tin ngai te lowa tangin sola chu sebong khalin alo hoa tin sola chuan eng an ti nge ni mipui te chu an tra atia tin Jabez khua mi te thu soi chu an hrila tin chung thu chu hriat vele chuan sola chunga pathian tharau alo thleng ta chiam maya nasa takin athin chu a urta thuta chude chuan bong tuak khat atala asa chu achan som veka Israel ramzong zonga chuan asem tira tupo sola le Samuela ronzui du lo piang an sebong chu hetianga ti ve hi aniang tin chuti chuan mipui te chuan lalpa chu an hlauta thukhat vuain an lo thok chuak ta tin bezek muna chuan achiara Israel mi te chu nuai thum an nia Juda mi te chu sing thum an nia tin an miron tir te hna chuan Jabez Gilead mi te hna chuan naktuk nilum wanglai takma in chan chua in yang vatiang cheu antia tin an mitir te chu an vakala Jabez mi te chu an hrila ti chuan an lom ta hle maya chuti chuan Jabez mi te chuan naktuka hian in hnena kan lo chua kanga kan chunga indu du in ti mayang cheu antia tin heti hi lo nia atuka chuan sola chuan mipui te chu Paul thuma asiama tin jing ven hun lai takin an ria muna chuan an luta amon mi te chu chhun ni sat wang lai tak thlengin an thata tin heti hi ania an tha bang te chu an dar veka pahniom dun reng po anom lova tin mipui te chuan Samuel hnena tu te nge ni solan kan chunga ro relte lulang mo ti kha chung mi te chu ron hruaila kan lo ti hlumange antia tin sola chuan voin kher hi chuan tuma ti hlum tur ani love voina hian lalpa chuan Israel te zinga chandamna aron thok chuak ta sia atia chudi chuan mipui te hna chuan ho Gilgala ikalang ukhai chuta chuan ram chu idin thar lengu atia chude chuan mipui zong chu Gilgala chuan an kalta a sola chu Gilgala chuan lalpa ma lala an siam ta chuta chuan lalpa ma remna in thoina te an hlana ti chuan chuta chuan sola le Israel mi zong te chu an lom ta em maya Samuela pakhatna bung som panni na tin Samuela chuan Israel mi te zong hna chuan ngai teu ka hnena into soi zong chu kapoma lal tur chu ka siam sakta chewa tuna hian ngai teu lal chuan alo kai hruai ta chewa ke chu kalo tarin kalu te polo tuak ta
ngai teu ka fapa te chu in nena an oma ka tlei rol lai tangin tun thlengin ka kai hruai chewa heta hi ka oma lalpa ma le a riak thia ma hian misel te ule tu bong pa nge ka chu sak ngai tu sabeng tung nge ka chu sak ngai tu nge ka bum to ngai tu nge ka ti du da ngai ka mit tidel turin tu laka nge thamna ka lak ngai karu le vekang cheu atia tin an ni chuan min bum ngai lova min ti du da ngai heklo tu ma ku ta tangin lak om lo ilangai heklo antia tin ani chuan an nena ka kuta hian engma omlo in mulo ti voina hian lalpa chu in laka hretu ania a riak thia po chu hretu ani atia tin an ni chuan ama chu hretu ani antia tin Samuel a chuan mipui hnena chuan Mosia le Arona ruat tu le Aikupta ramata inpu te hruai chuak tu lalpa chu ani sin chudi chuan ding thap ula lalpa ma hian lalpan in chunga le inpu te chunga thil halo ti fel thin dan ka han chut pui teng cheu Aikupta rama Jacoba alu nu khan inpu te chuan lalpa anawa ti chuan lalpa chuan Mosia le Arona atira anni chuan inpu te chu Aikupta ramatangin an hruai chuaka he muna hian anom tir ta a nima sela lalpa an pathian chu an thei ngila ani chuan Hazor sipai ho tu Sisera kuta le Philistia mi te kuta le Moab lal kuta arhala tin anni chuan andova tin lalpa chu an awa lalpa chu kan hoisana baala tele Astoret hi te rong kan bola wangin kan lo sual ta ani nima sela kan mel ma te kuta ta hi min chan chuak tola ti chuan irong kan bolange antia tin lalpa chuan Jerubbaal te Bedana te Jeftha te Samuel te atira in melma lelam mi te kuta ta a chan chuak chewa him takin in oma tin amana thla telal na hasa chu nangmani do turin alokal tin riat vele ka hnena anilove lalin ro min rel ro se intia lalpa in pathian chu in lal anireng sia chudi chuan in lal in thlan le dil chu enteu lalpa chuan lal asiam sakta chewani hi lalpa chu intria arong in bola ao in ngai thlaka lalpa thupek in helsan lova nangmani le in chungaro rel tu lalnen lalpa in pathian zui tu in ni chuan atha anga amairo chu lalpa o chungai thlalowa lalpa thupek in helsan chuan in puten lalpa kut an tuarang bokin nangni poin in tuarang chudi chuan ding thap ula lalpan in mitmuwa thil ro pui tak ati tur hi loen ro voina hian bu an sengani lomni khopui rik tir tur le ruwa sur tir turin lalpa chu ka wanga ti chuan lal indil thua hian lalpa mitmuwa thil inti sual hi anasadzia in riain in muang atia chudi chuan Samuel a chuan lalpa chu awa lalpa chuan chu mini chuan khopui arik tira arwa asur tira ti chuan mipui chuan lalpa le Samuel a chu an hlauta ema tin mipui zong chuan Samuel a hnena chuan kan thilo nan lalpa i pathian hnena chuan i chia hlo te hi min tong tai sakro he thil thalo tak lal kan lo dil hi kan sual zong bel cha tu ani tak hi antia tin Samuel a chuan mipui te hnena chuan hlausu he thil thalo tak hi ti zong in tinge taka ma se lalpa in zui chu pen san chuang lo ula in thin lung zong in lalpa rong chu bol zok ro engma nem nang lo tur le chan chuak theilo cheu zuin pen san su engma lo an sia
Aming raw pui takawang hian lalpa chuan ami te chu a hoisan don silova. Ami te ata na siam cheu chu lalpa lom zong tak ani sia. Chu changpo ni lova in ta na tong trai ba na. Lalpa chunga sual chu kayatan chuan atnai lo top mayani. Kong tra le kong dik ka ko mu zel zo kang cheu. Lalpa chu tri phot mai ola. In thin lung zong zong in ti tak zetin arong bol ula. In tan thil ati rau pui zia hi ngay tua rau khay. Amay ro chu sual taka thil in lati cheu chuan in bora lang. Nang mani le in lal nen atia. Samuel le khabu pakhat na bung som pathum na. Philistine mi tene na in daw. Sola chu kum som thum mi hani in alal ta a. Tin Israel ho te chunga kum ni alala. Tin sola chuan Israel ho zi nga mi sang thum atlanga. Sang ni chu Mikmasa le Bethel tlanga sola nena an oma. Tin sang khat chu Benjamin rama Gibea Jonathan nena an oma. Tin adang zong chu an mani puan ina ahotir veka. Tin Jonathan chuan Gibea Philistia ralveng tu sipai ho abeya. Chu Philistia mi chuan an lo hria. Ti chuan sola chuan Hebrai mi te khan lo hero se. Tin an ram zonga chuan totoro taham tira. Tin Israel ho zong te chuan sola chuan Philistia ralveng tu sipai ho te habei ti le. Israel ho te poin Philistia mi te huat an purani ti thu te an lo hreta. Chuti chuan mipui te chu sola nena Gilgala an pungkhom ta chiam maya. Tin Philistia mi te chu Israel ho beitur chuan an in punkhom ta chiama. Tolai lir sing thum sakor chung chuang mi sang ruk. Mi hring tuifin riat kama triaw zat zeta tam an ni. Tin an chawa bet aven chaklampanga Mikmasa chuan tan hun an khuara. Tin Israel mi te chuan no che pin an nom tian in hriat chuan mi te chu an mangang ta hle maya. Mi te chu pu ka te nim noka te lungpui phena te kula te khuar khuruma te an birua. Hebrai mi then khat te chu Jordan rala gatle Gilid rama te an tlana. Sola ero chu Gilgala ala renga. Mi pui te chuan khur zoi chungin an zuya. Samuelan ni aruat angin nisari a oma. Nima sela Samuela chu Gilgala chuan alakal talava. Ti chuan mipuin an tlan darsan ta. Tin sola chuan halral thil hlan tur le remna thil hlan tur te chu heta ka hnena han laro atia. Chuti chuan halral thil hlan chu a hlana. Tin heti hi nia halral thil hlan a hlan zo chawa Samuela chu alo thleng ta. Tin sola chu chibai buk turin ama muakin alo kala. Tin Samuela chuan enge ni ilo ti chu le atia. Tin sola chuan mipui te chuan mikalbo san towa. Tin nangla chu niruat niya chuan ilo thleng talava. Tin Philistia mi tela chu Mikmasa an pungkhom lui toti kharasiya. Chuwang chuan Philistia mi te chuan Gilgala minron beidon trep siya. Tin lalpa khongai na kaladil silo katia. Chuwang chuan haral thil hlan chu hlan lo thei kanilovani atia. Tin Samuela chuan sola hnena chuan ithil ti dan hi a thlak hle mai. Lalpa ipathian thupek thuwa pek chahi izom lovani. Lalpa chuan Israel te chunga hian ilal na hi kumkhua a ti nge tum zong aniale. Nima sela ilal na chu akin toang. Lalpa thupek chu izom lawa wangin. Lalpa chuan ama thinlung ang pumi azonga. Ami te chunga houtu ni turin lalpan haruat to ani atia. Tin Samuel chu athova Gilgalata chu Benjamin rama Gibea khua chuan a hankal ta.
tin Saul chuan a hne na mi te chu a chiara zaruk lai an nia tin Saul le afapa Jonathan le an hne na mi te chu Benjamin rama Gibea khuwa chuan an oma nima sela Philistia mi te chuan Mikmasa chuan tran hun an khuara tin lam tham ho te chu Philistia mi te tran hun na tangin Paul thumin an lo chuaka Paul khat te chuan Sual rama Ofra lam pan kong chuan zoa Paul khat dang chuan Bet Horon lam pan kong an zoa Paul khat chuan thler dep Zeboim ruam lam hoi ram rikong chu an zoa Israel ho rampum puya chuan thir deng reng reng anom lova Philistia mi te chuan Hebrai mi te hian khandai te mo fei te mo an siam da reu rewange anti ani nima sela Israel mi zong te chu bong tu thlote leilai na thir riam te thir kut te hrei pui te tiang mora zum te abil chuan an leile na mor zum te an leile na thir riam te an hrei pui te an bong tu thlote ta riam tir turin Philistia ho te hne na an zuk chuk thin ani chudi chuan anin doni chuan Saul le Jonathan hne na mi te chu khandayemo feemo nei reng reng anom lova Saul le afapa Jonathan ai ro chuan an neya tin Philistia ral veng tu sipai ho chu Mikmas kona an kalta a Samuel le khabu pakhatna bung som palina Jonathan huai zia tin heti hinia nikhat chu Saul fapa Jonathan chuan aral thuam keng tu tlangwal hne na chuan hote helam ral Philistia mi ral veng tu sipai ho omna son iwakal tiang atia nima sela apa chu a hril lova tin Saul chu Gibea ram mor lam daya Mikron na pomegranate thei kung nuaya aoma tin a hne na mi te chu zaruke molai ania tin silo khuwa lalpa pui thiam Elia fapa Finehasa fapa Ikaboda u naupa Ahituba fapa Ahiza chu pui thiam kor hain omvea tin Jonathan chu akal ti mi pui te chuan an relova tin Jonathanan Philistia mi ral veng tu sipai hom na kal atumna kon le konin kara chuan alelam chuan lungpui to lot awma apakhata ming chu Bozes ania pakhata ming chu Sene ania lungto lot pakhat chu Mikmas zone mar lampanga ania adang pakhat chu Gibea zone chim lampanga ani tin Jonathan chuan aral thuam keng tu tlangwal hne na chuan ho sertan lo ho sipai te omna son ikalteang lalpa chuan thil minti sakmial ma na lalpa tan chuan atamemo atleme a chandam chu engma theilo na omve chuang silova atia tin aral thuam keng tu chuan hne na iril ruwa ang tak chuan tero ngai te iril ru chi achu karil ru ani atia chudi chuan Jonathan chuan hote an hne na son kan vakal kayanga kan vain lananga tin kan hne na in hne na kan local ma lo chuan lo omro minti chuan kan hmuna chuan kan ding renganga an hne na kan cholowanga kan hnen lama hian lo choro an tiaro chuan kan chowanga lalpan kan kuta min peto ani ti kan tan chinchiana aniang atia tin an pani chuan Philistia mi ral veng tu sipai te muwa chuan an vain lana tin Philistia ho de chuan enteu Hebrai mi te an bi ruk na khuar khurumata an lo chuak ta an tia tin aral veng tu sipai ho omna mi te chuan Jonathan ale aral thuam keng tu chu lo chho ula thil engemo kan lo enti rang cheu tin an lo awa tin Jonathan chuan aral thuam keng tu hne na chuan min ron zui chhoro khai lalpa chuan an ni chu Israel ho te kuta apeta ani
atia ti chuan Jonathan chu akut le ke thoin alon chowa aral thuam keng tu chuan azuya tin anni chu Jonathan ma chuan an tlu zoya aral thuam keng tu chuan aron that ve zela chudi chuan Jonathan le aral thuam keng tuin an tha masak beratum chuan trin chan ve mun emovel tura hian mi som ni emolai an thata tin an ria muna mi te phula mi te mi pui zong te chu an khura ral veng tu sipai te le lam tham ho te po chu an khur vea tin lir anginga chuti chuan namen lova khurna alo oma tin Benjamin rama Gibea solaral veng tu te chuan an han thlir vea ngai te mi pui te chu an tre dar huma lelama an chawai nuai maya chuti chuan sola chuan a hne na mi pui om te hne na chuan tuna hian in chiar ula tu te nge kimlo hanen teu khai atia tin an hanin chiar chuan ngai te Jonathan ale aral thuam keng tu chu an lo om ve talawa tin sola chuan a hija hne na chuan pathian bom chu han la ro khai atia chu milai chuan pathian bom chu Israel a thla te hne na om ania tin heti hinia solan pui thiam abiak lai mek ta chuan Philistia mi te haria mun lama buai mur chu azual ta deu maya tin sola chuan pui thiam hne na ikut laro atia ti chuan sola le a hne na mi pui om zong te chu an kal khoma indo na chuan an kal ta tin ngai te an mani le an mani khandain anin beita chia ma ti chuan an buai ta nuai maya chuti chuan chunglai ram vela mi ria muna han kal ve tun malama Philistia holama tang Hebrai mi te po chu sola le Jonathan hne na om Israel mi te lama chuan an lo pakai ta chutiang bokin Ephraim tlang rama Israel mi biru zong te po khan Philistia mi te an tlan bo tian lo hria an ni po chuan indona telvein an zui ve tangat ngata chudi chuan lalpan chu mini chuan Israel ho te chu a chan him ta tin bet aven thleng rokin an beya anin do zo nu loka thil thleng tin chu mini chuan Israel mi te chu an mang anga nima sela sola chuan kan mel ma te chunga phuba kalaka khuwa alo tlai lam ma a 2 point choi chuan an chia dong ro se tin mi pui te chu awawa ti chuan tu main cho reng atem pon tem mi alova tin mi pui zong te chuan ram nuai an wathlenga leya chuan khoizu te lo oma tin mi puin ram nuai an wathlen chuan ngai te khoizu te lo luanga nima sela tu main an pirlo mi pui te chuan checham chuan hlawani nima sela Jonathan chuan apa in mi pui te chu chechama awaulai a revelawa chuti chuan atiang ken mor chu khoi thlara chuan avit luta apira ti chuan amit meng alo fiata chuti chuan mi pui zinga mi pakhat chuan abia ipa chuan mi pui ho hi voina cho aya piang chu an chedongin omro se tin min vau tlata mi pui te po an chaw hle reng mai atia chuti chuan Jonathan chuan kapa hian mi te atimang ang mai ani hemo en ta cheu khoi zu tlem te ka han tem mai awanga kamit meng alo fiatak zia hi mi pui hian an ral lak thil hi an hmu piang voina hian an du in ei thei phei sela chu avana sale zual donem chumi awang chuan Philistia mi te chu kan thana sat theilo pha ani hi atia ti chuan chu mini chuan mikma satangin aijalon thlengin Philistia mi te chu an beya tin mi pui te an chaw ta hle maya chudi chuan mi pui te chuan an ral lak thil chu aboin an boa beram te sebong no te an mana leya an ti hluma
mipui te chuan athisen chopin an ei tam maya chuti chuan ngai te mipui te chuan thisen chopa ein lalpa chunga thil an ti sualta tin sola chu an hrila tin ani chuan vervek takin thil in ti ani voina hian lunglian tak miron lum sakrau atia tin sola chuan mipui zinga chuan vakdar vek ula an hnena mitinin asebong le aberam ka hnena harun la sela heta hian ron tal sela eiro se athisen chopa eya lalpa chunga thil ti sualovin atie vatiro atia tin chumizan chuan mi zong zong chuan mani bong pa an ron kai threwa chuta chuan an tala tin sola chuan lalpa tan mai chama siama chu lalpa tana amai cham siam masak berani tin sola chuan zana Philistia mi te zuk beila jing khoen thlengin irokang ukhai tuma reng reng izua suangu atia tin anni chuan tha itianga piangin tiro antia puithiamero chuan hetilaya hian pathian i hnai te riangu atia tin sola chuan pathian rona Philistia mi te chu kazuk beyangem Israel hokuta ipeangem atia nima sela chu mini chuan achang lova tin sola chuan nangni mipui ho tu zong zong te chu lo hnai teu khai voina hian a eng bera nge kan ti sual riat chua tum teu Israel hote chandam thin tu lalpa nunna chalin ka soye ka fapa Jonathan thil tia po lo ni sela athinge ngei turani atia nima sela mipui zinga mi chuan tuma chang reng reng anom lova chuti chuan Israel ho zong zong hna chuan nangni ho hi a rangin om khomula tin keile ka fapa Jonathan hi a rangin kan omange atia tin mipui te chuan sola hna tha iti anga piangin tiro antia chuti chuan solan lalpa Israel te pathian hna chuan adik tak chu han tilangang che atia tin thumvor chu Jonathan le sola chunga chuan atlua mipui te ro chu an fihlima tin sola chuan keile ka fapa Jonathan thleinan thumvor ro atia ti chuan Jonathan chunga chuan atlua chuti chuan sola chuan Jonathan hna chuan enge ni ti min hril ro khai atia tin Jonathan chuan hrila katiang ken morin khoizutlem chu katem ngei maya ngaite kathi ngei turani atia tin sola chuan pathianin ati tin timai sela chu ain sapoin ithinge ngei turani Jonathan atia tin mipui te chuan sola hna chuan Israel te zinga he chandam na ro pui tak thok tu Jonathan hi athiang mo nai love lalpa nun na chalin kan soye asamzai khat po hi leya atla hlek lowang voina hian pathian tho pui ani hi antia chuti chuan mipui chuan Jonathan chu thilo turin an chan him ta chuti chuan solan Philistia mi te aum chu akir santa tin Philistia mi te chu an mani om hun lama an kalta chuti chuan sola Israel ho chunga rorel tua a han tran chuan kiltina a melma Moab hote Amona thate Edom hote Zobalal hote Philistia mi te chu adova athlek nalama piang maya chuan anne zel maya huai takina beya Amalek mi te chu anneya Israel ho chu anmani roktu te kudata a chan chua kani sola fapa te chu Jonathan te Isvia te Malkisua te annia tin afanu te pani ming chu heng hiani au pazok ming chu Merabi ania anau pangjok ming chu Mikali ani sola nupui ming chu Ahinoami Ahimaza fanu ani tin asipai hote ho tu ming chu Abnera sola pami nera fapa ani kisa chu sola pa ania tin Abnera pa nera chu
Abiel fapa ania chudi chuan Saul dam chung zong chuan Philistia mi tinen na satak main anin do thina tin Saul chuan mi chakemo mi huayemo amua piang chu ala zel thina ni Samuel le khabu pakhatna bung som pangana Amalek ho tenena indo tin Samuel chuan Saul nena lalpana mi te chunga Israel ho te chunga lalata na riak thi tur chein mitirani chuti chuan lalpa thu soi o chungai thlate khai sipai ho te lalpa chuan Amalek mi ten Israel ho te chunga anthilti Aikupta ramata anlo chualaya anlo dal dan te kha kachin chia renga Amalek ho te beiturin kalla anthil nei zong zu areng reng nei lovin tiboral vekro a meya pale no sente nute nelai te bong pa te beram te sangong seite sabeng tung tenen tihlum vekang che atiani atia ti chuan sola chuan mipui te ako khoma telaim khuwa achiara sipai nuai ni le judami singkhat ania tin Saul chuan Amalek ho khuwa chu azuk thlenga ruama chuan alo lambuna tin Saul chuan ken ho te hnena chuan lo chuak ula Amalek ho te zinga ta hi in thiar fihlim ro chuti lo chuan katilum tel dang cheu nangni zongin Israela thla te zong Aikupta ramatanga anlo chuak kha in lo khongai sia atia chuti chuan ken ho de chu Amalek mi de zinga ta an chuak ta a chuti chuan Saul chuan Amalek mi de chu Havila tanga Aikupta ram dep sur thlengin abeya tin Amalek mi telal angaga chu anungin amana mipui zong de chu khandain asat hlum veka amairo chu Saul le mipui te chuan angaga chu anzua beram tha te bong patha te a thau te beram no te a tha zong te nen chung te chu an ti hlum du lova a thalo le an du lo piang ero chu an ti hlum veka lalpan Saula a hnol chudi chuan lalpa thu chu Samuel a hne na lo thlenga Saula lala kalo ruat ta chu kain chirani mizui lai chu mi nu chonin ka thupek angin ati silova atia tin Samuel chu athinura zan khuwa in lalpa chu awa tin Samuel chu Saul muak turin jing taka athova tin Saul chu Karmela akala ngaite chuta chuan hriat reng na lung aphuna tin akir lea akal zela Gilgala achukta tin Samuel chu an thrila tin Samuel chu Saul hnen lama chuan akalta tin Saul chuan hnena lalpan malsom cherose lalpa thupek ang chuan katita atia tin Samuel chuan chung beram be kabinga lo lutle bong pabu ka han hriat te chu engti zia nge ni si atia tin Saul chuan Amalek mi te ta anrun lak sakani lalpa ipathian hnena in thoinan mi puiten beram tha le bong pa tha anzuani tin adang zong chu kan ti hlum vekani atia chuti chuan Samuel chuan Saul hnena ngoiro nizana lalpan ka hnena thuwa soi ka hrilang che atia ani chuan hnena soiro khai atia tin Samuel chuan nangma ngain mite tak nimala Israel nam ho tuatan asiam inilom ni tin lalpa chuan Israel ho lalatan riak athi chia tin lalpa chuan atir chuak chia kalla misual ho Amalek mi te chu tihlum vekla anboral der malo chuan Bezel ro athi chia inga tinge lalpa thu chu zom lova ralak thil chu aboa iboa lalpa mitmua thil thalo iti mai atia tin Saul chuan Samuel hnena lalpa thu chu ka zomalom lalpa min tiralama chuan ka kala Amalek lal agaga karon mana Amalek mi te chu ka tihlum vekalom
amai ro chu mi pui te chuan ral lak thil beram le bong pa te ti boral turji nga atha tha te chu Gilgal khua lalpa ipathian nena in thoinan an ron la ni atia tin Samuel chuan lalpa thuzom chu alo mangin halrol thil hlan tele in thoina te hi alo mem ni ngai te in thoina in thuai chu athazoka beram pathawa in athupom chu athazoka ni helna hi in thiamna sual tenen ain anga lulul na hi milembiak le pathian lembiak tlukani lalpa thu idu lawa wangin ani poin lalatan adu tabik lo cheani atia tin sola chuan Samuel nena thil kati sual der mayani lalpa thu pek le I thu chu kalo bo chereng mayani he mipuite ka hlawa an thu kalo oi na lama hian chudi chuan kasual ngai damla lalpa kabiak theinan mi ho pui le ro khai atia tin Samuel chuan sola nena ka ho pui top lawang che lalpa thu chu idu silova tin lalpa poin Israel hote lal atan adu tabik lo che ani atia chudi chuan Samuel chu kaltura ahan her chuan sola chuan apuan fem chu ahan chela athler ta a tin Samuel chuan nena voina tang hian lalpan Israel ram hi achu sakta chia ya thazok I then apetani tin Israel te tharuya chu adolovanga ain lamlet heklovang mi hring anga in lamlet le mai mi ani silova atia chudi chuan ani chuan kalo sual tani nima sela kami te zinga upahole Israel ho te ma hian mi choi moi turin ka nge na che tin lalpa ipathian chu kabiak theinan mi ho puile ra mangche atia chudi chuan Samuel chuan sola chu a ho pui ta a sola chuan lalpa chu a beta a chudi chuan Samuel chuan amalek mi telal agaga chu ka hnena han hruai ro atia ti chuan agaga chu a hnena chuan khur chungin avakala tin agaga chuan thina kha chu kapum pel to ani che kang chumo atia tin Samuel chuan I khandain meichia te fanei lova asia mangin inu po meiche zinga fanei lo mai aniang atia chudi chuan Samuel chuan agaga chu Gilgal khua lalpa ma chuan asat som taber maya tin Samuel chu rama khua akala tin sola chu aina sola omna khua gibea a chhota chudi chuan Samuel chuan athini thlengin sola chu atlo le talawa Samuel chu sola awangin lungai chu alungai ani tin lalpa chu Israel te lalatana sola alo siam chu a in chirani athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen